tunchunga chuan German psychological thriller film Good Night Mommy ti hi lo en ho vele don ti ang chung ko pakhat nu berli an fate mi panaw pang pahni phir Lucas le Elias ti te chu an oma an chung kwa chuan in thar fal re tak luibul maya chuan an in son thara nu ber hi core member chin ni in an local TV lama chuan alar viau chin nge phir u naw Lucas le Elias te chu anin bula chuan lo in fiamin an lo in biruk siak vela chuti lai tak chuan an nu chu alo huani ti sha in rang takin an nu mutur chuan an kal ngal thuaya mase an nu mel zet chu mak anti dun kher mai an nu chu a mel zong zong bandage alo in tuam bur maya an nu chuan cosmetic facial surgery ati thu soya Lucas le Elias te chuan mak anti nge mai mase thu ero an loi chun zom viau thawa chutiang chu ni ma se thilmak angreng tak a thleng zui tatlat maile chu anu chuan afa te pahnia chuan hlei anei tran viau mai ni in alang Elias zok chau chu angai sakhlura e in tur thlengin Elias chawa pe a Elias chau a in fiam puya tin Elias abiak na bak chu a chang ve du ngai mi alo boka Lucas zok chu angai sak chete ve mi lawa a om ve lo ang main a hnung chon bik mai ni chu mai ba ka anu chuan adam chadri lo wangin an zom nge tur dan tam tak asiam sak boka chung te chu in chunga chuan thombeng cheng an siam tur ani lova are deuh chiap reng tur ani ti te leng lut chuak nei lo tur ti te ran lu tir lo tur ti te pon lama changin engma in chunga lak lu lo tur ti te parda te chu zarphui reng tur ti te an ni a anin fiam du ani po in pon lama beng cheng engma siam lova in fiam che aphal sak bokani chu an nu mi je thar mak tak chuan phir u naw te chu ati shil hai le a chu an nu mai bandage chatuam kha luk phena chuan enge motak thil in phum ruwa om an ring tlata chu nu an nu anga om mek chu an nu tak tak ani an ring thei thlot to lawani chu mai baka angai sak zok le duat zok Eliasan thua oi lo chang tela chuan an swal thei em khopa chung te chuan an nu an ril hel na chu ti zwal zelin an nu tak tak kha chu chutianga a che thei an ring lo hul huala chu nu chu an nu ani an rin lo na ati zwal tul bokani zan khat chu an u naw chuan mumang in ang nei dunin an mumanga chuan an nu chu ram hnuaya kor hnuai che ha in an lo hu a chuta rap thlak le chi bai om tak chuan alu chu alo thing virvel chiam mai ni atuk jing lama chuan an nu ti thin urnan an nu du lo zong turnia an rin chu an ti dun vela an duan lok ang nge in an nu po chu athina urngang mai chu vele an u naw chuan an nu tak tak kha lo let le tura an du thuan soi ve a an nu la chuan an thu soi ti awang chuan an u naw chuan an ril ruwa buai ni in angai ve thung Eliasan anu ani lo thu war taka soi chuan anu chu athina rim hle a Elias chu shamin anu tak tak ani thu voi som lai soi turina chila chu mai ba ka phir pui pa Lucas chu beto lo turin ashil zui bukani chung thilvel chuan Elias chu atilungai zwal le a anu chuan anu naw chuan thenshan atum nia angai bokani ni enge moza taliam le ta Lucas le Elias te po chuan anu chu an langei chun zom zela anu dik tak zok chu lokir le turin an du dun hle bok chum khat chu anu chuan an chunga thin rim to lo tur thu soin an pahnia mu adu thu soya ruma chuan mel thar hlak nen chuan aron pen luta ahmaya bandage om luk chu alo la thatu a mel thar alo nei ta mase Lucas le Elias ero chu an ngai ala thathei chuang lo anu thalak hlui le chu nu an ma ding mek chu an han khai khin ton vel nu po in an nu tak tak ani to em ti chu an la chiang thei chuang reng lo bokani
Anu chuan a hmalama an u nau chunga a che dana wanga ngai dam dilin bumeranga pe a chu vele Elias chuan anu kianga chuan pon lama in fiam alo dil zui wata anu in kongka hon sak rual rual chuan an u nau chuan vai voi ai ranga phit chuak ngalin anu lem changnia an ngai lakata chu an dam kho chwa theinan an tlan chedun ta ni khwa chu chwa sanin an u nau chuan biak in pakhat hi an vapo dun ta a puithiam hne na chuan kalin an thil ton vel chu an shila puithiam chuan anu lem changlaka report ziak lu tura police station lama shwai tiamin an u nau chuan a phur chuak zuya mase chu puithiam chuan lo bum rudun rengin an ina bok chuan a shwa kirle ta dai maile puithiam chuan anu kianga chuan thil omzia chu soifia turina hanti a anu chuan chungkwa an ke dar nu le accident a thlen nu a thil har sat le kher chho dan te chu soin in chunga chuan alo sanzuya mase in chung khoya ma chuan Lucas le Elias te chu a muzo ta haulo a topa phei chuan a ti ngai na shelo chu khuma mu in a chapa alo in chap mu hil ve zui mai boka ma sele chu zan vek chuan Lucas le Elias te chuan anu chunga chuan thil mak tak an lo ti ta zing a har chuan a khumbul maya a fa te pani goblin maikor wa an lo ding dun lai chu a muta an han in thing har le dewa amut na khuma chuan phuar be bok alo ni ti te chu a shele ta zela an u nau chuan che son thei mi alo le tlan chuak thei hau lo turin an nu chu an lo phuar bet vek mai ni chuta Lucas le Elias che chuan zo na an zo chanta khongai an nu dik tak chuwa om ti bok chu an han zot le a ma se ani chuan ama chu an nu dik tak ani thu in alo chang thuaya Lucas le Elias che chuan khuma mu mek le an nu dik tak thalak te chu an thiam danang angin an han khai khin dun ta vela chumi nu phei chuan an u nau po chu an in ti thiam lo ta lek lek mai a chan chu Elias zok chuan khuma an phuar hlom mek nu chu an nu tak tak ani nge a rin deuh to wang ani a ma se Lucas zok ero chuan an nu ani alaring thei thak lo thung anu Lucas om lo lai Elias nen chawa an om dun lai chuan anu chuan Elias chu ne ngei tumin anu tak tak ani thu te chu soin chwa zalen turin alo nge na Elias po chuan muang changin anu ke an phuar na chu phel atum ve tamaya ma se Lucas aron kal le man anu maya bat mak om chu olsam takin are mai thei ti an han shele ta a chu vele anu chuan rang takin surgery ane na khan anti re sak dai thu alo soi thuaya ma se Elias oi lo lutuk chuan a maya abeng ta thlor mai le chutiang chu thil thlen dan ani tak si wang chuan a min deuh zok Elias po chu min le talovin an u nau chuan khonge an nu chuwa om ti zotin khuma an phuar hlom mek an nu lem chang nia an ngai nu chu na satakin an ngai sadun zuita an nu an ngai sak dan hi arap thak tak zet bokani khuma an phuar be renga wang chuan zung tur po in tho chuak thei to hek lo le khuma chuan azung maya khumpo chu a hu pha bedding thlak sak tumin an phuar na chu an la thazwaya chu vele an nu chu tlan chha tumin ruma tang chuan atlan chuak ngala ma se an u nawa an thang siama chuan va ok zuin chhuata chuan atlu thlora ni khoshilovin om zuita a har chwale me chuan living room chhuata chuan cheson theilowa mu in an lo char beta Elias zok chu ron pen chhuakin an nu chung changa thudik tak chu shil turin aron nor le ta a asoi du lawani chuan in chu hala avotel boka an nu chawto tak chuan a chwa zalen ani phot chuan adu ange ya a in fiam pui chin to tur thu alo shila Lucas chu aladam ve anga ngain a breakfast tur po asiam kep zia to tur thu le adu anga om tur thu ashil boka chuta lung cheta ka chapin Elias bula chuan
a unaw pa Lucas thi na chu ama thiam lo ani lo thu te chu soin chu din mun khir tak chu an pal tlang dun theinan chwa zalen sham turin angen zui buk tuna chuan thudik tak aron langta thudik chu Lucas hi mithi to ani a Lucas kan mu chin kha chu a phir pui Elias sangai ruat na mai ani bok a an pui a unaw pa thi na chu Elias hian apom thei thlot lo bokani anuin Elias chau angai saka Elias chau ei in tur apek chante Elias che abiak chin na chan po kha Elias bak an omlo wangani Elias tan chuan angai ruat na a Lucas kha mitak takani a ma se anu tan ero ani ve to si lawani Elias chuan annu tak tak ani chuan tuna hian Lucas khonge oma enge ati mek shil turina hanti a chuti lai tak chuan Elias sangai ruat na a Lucas chu parda bula dingin mei alokeng mek boka ma se annu ero chuan a mu ve thei der boxi lo Elias la chuan annu tak tak chuan Lucas chu a mu ve thei nge a ring bur mai boxi chu wang chuan annu tak taka ngai lovin Lucas sakianga chuan vakal nain Lucas meken lai chu walak sakin parda chu a hal zuita a mei al chu lona sa zwal zelin in pum deuh tho chuan akang ta hlo mai kang chhel tu pol lampo an ron thok chuak ngal na a ma se phir te nu ero chan thei ni to lovin mei ala chuan alo kang hlum man to ani chumi nu chuan Elias Lucas le annu te in pan khom lai le hlim taka anding khom ho lai chu lo langin movie chu atop zui ta ni a movie hi shathiam har de umai theya chu wangin atop kharnan han soi fia le don zwai te ang khanu inami kha tharau swal engemo ina alu khung annu lem changni lovin annu tak tak nge ni a chung ko hlim tak le o om tak ni chin chu annu le pa in chen na le an fa pa pakhat zok boral na chuan a ngong na hle a nu berin atum ber chu nun bul thar chan chau khani in nun bul thar a chan theinan alandan tlemati danglam ve deuh chu tha asia in plastic surgery te kha ti a anin hlui chu shalin in thar alei pha boka ma se elai sakho sajia a unaw pa boral ta anjinga ala cheng ve angmaya a om ta chin mai chu anu hian aning tak zeto a unaw pathito Lucas chu beto lo tura shilin a ha umai baka kot hialte a thlak pha chin ani kha ma se movie to pa ero tharau ninge yalangin annu fathum chuan hlim em in an om tlang le ta ni kha ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha ni le ri mai sela video top thlenga min lo thlir saka wangin kan lom tak zeta video dang alo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha motuile vek ule